kal peh loh pawh in an lo awm tawp mai a tha Le ka ti riau mai. Hei ramte nen kan lo ni leh ta zan inkhawm turin chawikham dan nga leh mi 60 kan lo nang ta a inkhawm leh dawn ni nia tlai pawl kan ni tlat mai chuan hei kan zawh ngai lohna kawng Manchester City chho ruih mai Khaw mipui te hi an tang khawp a. Nia. Ti hian a kawt thler zawng zawng hi KTP flag design hianin rawng an lo hnawih thar vek mai a, a ropui khawp mai a. Han luh chiah kan thlen hlim han luh chiah atang khan rilru a hneh nghal a, thinlung a inhawng tlat mai a ni, a lawmawm duh khawp mai. He hei Pu Mavuana te, Pu BT-a te kan hmu tlat mai. Chuan ei puar maw? Sawlai MRB-ah chuan an thleng khawm a, Zoa te nen. Stacy leh Sangbawi te pawh an rawn riak nizanah aw. Tawp thleng lawh lawh aw. Awle. A ni ule. Ei! Ei! Ei aaa hei Chiau Trek Bass Guitarist Ramsanga thinlung thawnthu phuahtu kha a mi kha aw lo hawi teh lo hawi teh nge mak thin mang e ya ka rawn join ta kan lawn sang tel tel a pui tual tual mai aw a te leh dawn te leh dawn tlat hei hi eng eng erawh Seventh Day Adventist Church hei lam hi pastor pastor quarter a ni nghal nia a hei kal ve phawt ang saw saw school tlang e i sa te aw nizan a che tha ho aw An kal dawn kha kha min thlenna e e a nih chu nuam dawn lutuk bazar ah tak khan kan chhuak a nih hi hei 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 a thei thei chu vlog sup sup tur umm tian kawng zawhna ngai an thleng leh ta khat leh mup mup tawh mai khawmpui hlawhtling tak chuan hei thawhlawm thawh nghal a ngai tlat thawh lawk ang a thar hi ngei duh hlui a thar aw umm khawi branch nge nih sai tual tawp kha aw lawmawm hle chhuak ngei tawh em la ei lo pakhat ei tawh umm bye bye u kopang kopang kha nuam ang a han ti vel thla ringawt a khi a khat vek tawh a ni tual zawng zawng pawh a khat vek tawh engte kan awm dawn hei le vanram beisei tute aw vanram beisei tute an nih hi an van hmel mawi hlawm tak em kan let leh ringawt a kan haw kual dawn ngaiah kan chho leng a chuan kan try leh ang a kawt ang atangin lo lang ve ru aw hei khawi branch nge in nih. Thingdawl eu in khaw kawng a tha tawh em e hei Puia te an rawn lang hlawl mai umm Kal dawn chiah mi a kan rawn let leh tawh kan beidawng a maw han beidawng ve ro beidawn hnuah Pathian in puanna awm chauh tih vel heng kal dim lutuk Kristian dik takin ni zawi te te in inkal dem dem mai khawi branch nge ni nang ni Chawnpui Vengthlang umm nice to miss you Chuan ei puar em Khawi branch nge Maw Airfield Tuirial Airfield In lut thei lo mi Kan try ve thin ang aw Lut thei lo leh chhuak thei lo kan inpek nuah nuah mai le. Kan haw thei lo mai nga tira. Nizana pa pawh ka nui ti za khawp ve. Tlai hian a lo hre. He ti hian ka tang a tia a ka nui ti za lutuk a. Dak chung khan a lo tang a ni. Ngaiah kan chho leh dawn e. Nalh ve. Eh Mapui ka te kha tainawm a. Nga te kha tain awm in chang bik lo mi e in beidawng tawh nge tah sawn a luh thei em e e e heti hian kual a ngai maw kan chik a fail ta tlat mai maw rawh tih teh vak ngaihna awm nia tawh lo khi. Khitah thawhlawm kan thawh tawh ni aw. Thawhlawm kan thawh tum hrang tawh si a. Khu khu tiang ang zat che khu kan thawh ni aw. Kan thahnem luih luih hlawhtling hle mai. A la aw lem khang lai vel kha. Awl lo maw? Helai ho hi fu ber ang. Nia. A thawl ber in ka hria lai hi. Ka awl ka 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 mic hi hei kan naute rawn lang tlat mai an va han fel ve khawi branch nge in nih? Zarkawt atang. Chu chu Aizawl tiraw? Aw. Nang khawi branch nge? Zarkawt. Zarkawt maw? In va han fel tak em? Kristian ve ve tiraw in nih? Aw ni e. E a va lawmawm tak e. Baptisma te in chang tawh em? Aw chang tawh e. In va han ho mai mai tak. Chhang tha duh phian bawk se. Thutna milo ngaihven ru tah hian ka la awm ang. Ma teh tei ka ti si a teh tei zawk. Hei an lut zawr zawr a thutna nei sa ho vanramah pawh tiang chiah hian kan chang lo ang tih chu ka hlau hlel lo. Vanram ruih tawh mai khawngaih viau mahse hmun berin a daih tawh si lo a ni. Chu chu ni vanram ruih pawh. An nui char char mai. Thu takah erawh chuan luang liam hman lo. Ka fiam cheu nih kha. Khawi branch nge nih nang ni? Chhungte Champhai e Champhai ka awm thin lawm. Chhungte pawh khan middle school ah mi ai ka rawn kal zeuh tawh. Sanghnih pasarih vel khan maw? Aw kal zeuh tawh vawikhat. Engtin nge? Tunah chuan an la sawi thei hrih lo maw? Aw aw nghak deuh mai aw. Pakhat thutna chu aw lo awm a maw? Aw ka thianpa hi ka thianpa hi va thu lawk rawh se. Ai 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 ai. Kan lawm lutuk min duhsak avangin kan lawm aw thawhlawm pawh ka thawh kep vek ang che e ta tang hian maw aw. Over tep tawh mi khawnge e kan rawn lawm tak e kan lawm hle mai hei ah. Thian tha neih zat kan zo a ni. Umm. Maw lo hawi teh nang. Ka te khan a mai thut daih. He hei helai pawh. Saw saw saw. Aw helai chu chi leh kuang hlir mai. Enteu vanram luh har tur zia hi maw. Tiang ringawt ah pawh khan cham ah te pawh an kai a nia. Ngaw rawh. Mahse, ticket nei leh nei lo kar kha rawn la chiah dawn chu chu vanramah pawh hei hi. Aw, tawngtai phawt ang kan la tawngtai lo. Tun tum chu aw kan va han buai tak em. Kan thutna hi Synod Choir ho en leh char char in an mai. Ni leh mai. Aw, eng ni maw khi Synod Choir thutna an bek. Chauh kan en dawn nih khi aw enge ila tel ve dawn nia hei pu van lal lawm zual a a taksa a chak lo a chhuak a khawngaih thlak khawp mai hei inkhawm laiin kan chhuak phei a aw ngaw rawh aw lawk aw tah hian lo ding teuh ta aw hei motor bag na turah damlo in dah. E hei bag leh dawn lo e ngaw rawh khawnge motor e khu khu lai zawk khu amah hruaitu tur motor a rawn kal mek a hei puma lawm ang an vlog pawp dawn tih ti hian khawngaih thlak hle mai ti hian maw an nu pawh a ngam tawh loh nak lai a heti a kaw tha lo in a a duh duh dana an lo sawi sa hi dik tak te chuan general conference hla bu chhutu hi nia. A tum hnih chhut na ni leh nghal a, kan va khawm vek dawn mawni le. Nia, enge i an zia maw? Umm, vawiin lam chuan mu bet ren rawn a hei, a unau ten. Nia tikhan. General Conference hla bu buatsaihtu chhutu ber a dam lo tlat mai hei amah ber hian sa chhuak zo dawn lo ni bawi sawm tu ngah khawp mai khawnge mah kha a e leh nge e saw lai saw an kuah phei amah kan hmu zo lo hetah a thu lut thei tawk maw tikhan Aizawl an pan leng a Lalrin dik min lo dal suh khaw maw kan focus leh nge khawngaih thlak hle mai. Kal lamah kha chuan he motor hi rawn khalh chho vang vang a umm ORS pai em tak tak a kalkawng a in tur kha e a tha tluang deuhin chhuk ang a naktuk zanah dam deuhin ka inhmu ang a umm tha leh mai ang Pathian zarah laklawh ve mai mai ni umm dehydration pawh awm lo tawh umm nia ORS kha hneh lawm awm e. E ti tur kha anih kha flash ka lo on lo a sorry sorry hei pula lawm zuala hi central ktp ten an duhsak a kan branch dawrpui branch dawrpui bial ang zawng pawn ehh hlabu conference hlabu chhu tur hian an rawn ruat a au tum hnihna kan lawm hle a ni marawh chu hei tum loh deuh maiin mihring hi lo awm thei a vawiin lamah te nizan atang zawkin a ni ang chu. Lo mu bet den rawhna khawsik nen tiang deuh khan toilet a han tlan deuh zak zak te pawh kha lo ngai deuh a ni sawi nuam lo ang reng a mahse hei a tha a a unau te Synod Mission Choir ami tenor pa sa chhana khan a khalh thlang a chuan an unau hi Pathian khawngaihna zar an rual a hei branch in kan tawiawm tha khawp mai nula Becky te tlangval Rindika te hetah Samsona a thianpa te engte. Mittui tla purin a thlah leh dawn ni hi hei umm ktp secretary pawh buai vut vut khawp mai biak ah pandal atangin inkhawm lak loh laiin kan tlan phei a umm hetah chhan a umm smc sulot mission khawi ran tenor satu puma lawma u ni ani hi umm introduction kan pe pa ani e mawi lo lamah min lo ngaihtuah lo ula chuan hei hi ruat a ni bawk a an unaupa tho unau mipa tha. Pali an nia pathum an rawn kal a ni chuan umm buai nak nak khawp mai hei ruat te hi ngatinge nangmah motor i khalh mai loh ka tia ka thiam lo a ti thawp sut mai e thinrim mi mahni motor lo chu umm bye bye ule tluang takin. Hello la rawh le hei ka unau pa sente a champhai kan awm lai a min lo tawi awm ziah tu aw tha tha kan lak ka lawm e i dam thin em aw dam thin e eng branch in nge i lo kal Venglai branch atangin. Champhai Venglai branch in aw. Mi video ah ka lo hmu thin che a. Lo lam zel rawh aw. Aw. I ngaihawm hle mai. Pawisa te i nei em? Nei tawh lo. Nei tawh lo a. Hawi. A ni aw. Lo dam zel rawh aw. Nakinah Champhai ka lo zin leh aw. In va fel ve. Awi e helai pawh aw bye bye u. In dam em in dam hlawm maw? In man hmel tha hlawm ve. Lo hawi teh huna hei kan branch member ni reng thin. Nikuma tura insawn kha aw ngaihawm khawp mai huna a ni. Kan branch aiawhin Phreisawn ah pawh zai tawh aw. Hei ram hera te nen an la ni a. Kima nen kan inkawp chawt mai ni tawn tum chu inkhawm kan bang a hei kan ni nuaih mai a ni nuaih te khan a fel fai lo lam a ni lo a aw fel fai lo deuh pawh ni se awm tho chu rawh helai hi kan hotu te khaw inchibai ang Malawma Sarhlua aw in va nalh ve a kha. Khawngain thlen e kei fangah daih naktuk ah tawrh in haw dawn aw hei zan inah maw sawm pahnih hnuah aw keini naktuk ah aw bai u. Kan inei ve stage kan clear a ngai a kan asar te chetna kan dah deuh a ni stage kan clear duh a kan inthiam filim theih chuan a lawmawm hle ang. Tah hian awm vei lan mai lo Asar ten stage a clear thei e. Hemi chin hi awm thei loh ta tawh asar ho dinna hi. Helamah hian awm vei lan mai lawm tiraw aw chhuatah kan thu ve ang. Stage vel an set up mek a saw an rawn nawr phei a eng tur nge an rawn kal phei vel na tur a nih kan ring a khi lai khi ms a pawh buai vut vut khawp mai hei an rawn nawr phei zel. Tuna an nawr an nawr mek hi helapang helapang hianin helapang hianin. Zaithiam ho kha tiang an rawn chhuk thlang a, tah hianin hmeichhe ho kha aw zaithiam ho kha. Aw an zai lai ten. Aw an zai lai ten. A rawn kal kual na tur. Aw a rawn kal kual na tur a nia. Hei hi stage awm na tur a nia. Stage dawh belh kha maw? Aw dawh belh kha a ni mai a. Kan hre thei khawp mai. Hei thutna dawh chin kha chu kan chang lo a. Thar hma kan duh ve si a, Ramhera leh Kima te nen mi tih dan pawh ni lo mai ah kan tia hei mi pawh sawn thu hmur mai nghal a, hetiang tak hian Lalisua Lalisua hun lai pawh khan hetiang tak hian a nih ka ring a, a mitthla theih ruak ruak in ka ring, Pathian hmuh duh tak tak te kha chu an ri rawk rawk mai a. Chhangpel panga leh sangha pahnih a chawm ngai, hrai ngai khawp khan maw khatiang khawp khan Pathian thu kha an duh a ni. Vawiin pawh chutiang chutiang rilru pu chu kan nih a beisei awm e. Zakaia meuh pawh theipui kuhna lawnna kha Pathian vang a ni. Thalai te pawh hetiang hi Pathian vangin tiang hian kan tling hmur mai a. Ropui khawp mai. Khi Maruat hi ka khawngaih lutuk a sam tih kirna tur keng chho tur ka nia ka ken thei ta si lo va ka duh ai hman ka kal leh sia an la hmang bawk sia. Min lo hrethiam mai se sam khi kawi vel tur a nia maw a ngil ta a nih khi min lo hrethiam ang che aw hei chhi Lalremruat khilai khian ms a rawn dak vauh vauh bawk a fakna inkhawm kan tan tep a musician an tha dawn hle mai hei violinist violin tumtu pawh thiam hmel khawp mai a. Chuan phaipuleng te pawh tel dawn niang. Sawtah keyboardist tha em em hriat renga te aw saw saw che zeuh kha khatiang te pawh kha a ni bawk a tha viau ang. Ka lam ang dawn lo ni aw T_V ah a kim changin hmuh theih dawn tho a chuvang chuan keimah hian ka feel ve dawn. Light nalh zia. Tak chhung chu ka normal thei lo a ni. Saitual hi chutiang chuan ka rawn kal a, kan hre deuh hawp mai a, min thlan thu a kha. A tuk lawkah rawn kal a ngai a, rilru inkau intiam lo deuhin Saitualah chutiang chuan ka lo kal a. Marawh chu conference kan han tan a, kan zai boruak te, kan inkhawmpui boruak te, A min hneh hle mai a, kan zingah Pathian a awm a ni tih chiang takin ka hria a. Thalai a lo awm e. Khang zawng zawng thil dan pawh ngaihnawm deuh deuh sawi tur lovin ka hria a. Florence Thengsawn hmingin chibai kan buk cheu ni. Kan hriat angin. Sania 28 thleng tura ruahmanna lo nei tawh kha rokhawlna avangin Champhai Pastor Bial pathum, Ruantlang Pastor Bial, Champhai Bethel Pastor Bial leh Champhai Zotlang Pastor Bial ten kan thleng dawn a ni a. Chuta kan thlenna tur hmun hma te chu video te tum danga lo tiang kan han siam ve a. Chumi chu lo thlir ho hmasa dawn ta ila a hrang e. Pathianin malsawm cheu rawh se. Van ropui em kan kham lo hle a ni. Saw lai sawn chhuak ang ngaw rawh aw kha lo e lo ken lawk mai teh mi tui hi kan puk ang e. Minute chu kha lang chu maw la tur ah ngai ang na chang a hre khawp ang inkhawmpui a tiak ta an lawm hle mai Pathian khawngaihna kan chang a khing te khi va ngaihawm dawn em te ti la maw hei Dave a te nen Ramhara nen chuan hetah Blaze a ka khaw nge hei Blaze a aw kan pali in kan inthurual a hetiang hian a tawp kan thleng zak a thil tihna ah hian bul tan a a tawp thlen si loh hi chu fuh lo thin a famkim lo thin a chuvang chuan tawp kan thleng a ni keini pawh. Film star aw khawi branch nge Zanlawn maw e hei ka ka thianpa i dam em i lo en em video kha e tunge hming kha kan theihnghilh lawk nun fela aw vawi hnih nan a lang leh ta Zanlawn daiah kan tang a min lo tanpui a te ti vel teh ang maw in thian bai fel nia aw. Nangni pawhin fel ang. Aw. Min lo la hre ve deuh em? A va lawmawm te rawh. Chuan naktuk zinga min haw ang. E, awle awle. Ka inhmu leh dawn nia aw, ka rawn zin leh tep dawn nia. Awle. Khawnge ka thian te kha. Aw. Aw. He hei hming an sign an sign sup sup a. Aw. Inziak rang nasa khawp mai. Au an van au nasa em au chhan awm vak chuang lo au chhan awm vak chuang lo maw lungawi lo au pawh ni lo hlim au a ni hlim au aw vlog vlog phei ngar ngar dawn ni te hian in mut a chhuak tawh em chhuak tawh reng khawi branch atangin nge ramri kawn e va nalh a va tha ve. Phei ve zel anga keini hi kan thlen nan hnai hlauh a hei mipui hi kan phu mur mur mai ni ti hian maw lu hlir lu hlir a tawp thleng thak te maw keimah maw ngai lo ngai lo ko ki chhuan ka duh lo Blaze hian min ko ki chhuan a tum a ka duh chiah lo ni ai deng tha Oh, rawn vawm. Oh, eng eng emaw tui bottle te. Coca Cola te. Hei, Rosa's Kitchen, Millennium Center velah pawh rawn inpho thin te mai ang. Ah, rooftop ah te pawh Christmas bawr vela thil ei tur rawn siam thin te khan nih hi. Ka hria lam Rosa's Kitchen hi maw. Ah. Ah, kan chang ve dawn lo. Duh ve tu te. Aw. Ah, enge. Khila khila rawn vawr leh dawn. Enge enge. Ah. Hello. A haw lampang pawh video rei lo thei lo nuam khawp mai umm. Cowboy kher a ang tawh helai vel hi. Eh, mi sirini mi sirini in dam maw? Ka rualin i haw dawn em? Hei tunge i thian nu mi? Eh eh tha tha. A kal ru. Khung thlen a. Keimahni branch bulah ka thleng. A hlai em? Ah. Nangmahni khua chu East Phaileng. Aw East Phaileng. Nangmahni counter ah ka lo nghak ang chuan. Aw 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 a tha. Sulai sulai lawk sawn i nghal a maw? Umm. Bye bye. Keini chutah hian kan peng ang. Aw. Lawk aw. Au leh dawn. Hey, rel teh. In haw nghal dawn mai naktuk ah. Aw. Awle. Aw ni. Wow wow wow. Bye bye. Bye bye. High five. A fuh lo. Ti leh rawh. Aw. Aw. Va lawm awm em. Bye bye nasa rawn phei zel rawn phei zel hei. Haw mai ava ava hrehawm ve aw. An lo au thin a. Lo lang ve leh rul e. Naupang te pawh nuam in ti em? In va meng rei ve. Aw, meng rei lutuk a ni a ti. Blaze, lawm rawh. Thla kan la zel ang. Mahse kan la zo seng dawn lo. Aw, duh tawk zawk mai dawn mawni le. Tea, tea. Oh, bye bye oh. Oh, kan in vat dawn nia oh. Oh, chang khawi kal dawn, khawi kal dawn. Oh, an tiam tan ta e. Le phei veng aw. Mang tha u aw. Mang tha. Bye bye. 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 Mutui. Umm. La ri lui lui mai. KD branch lampang hi enge ni ve aw en lawk ang. Reh diak mai a a va khuar thlak dawn ve eh hei ah ri ri tham ri lui lui tham kan awm tawh lo. Eh ai ka tan ni lo ka tang chiah zawk. Aw ka tang chiah.